Pathian awm ring lo chu ka ni lo a, mahse ka nunah vanduai ka inti lutuk hi Pathian biak a tulna chhan ka hre lo. Tawngtaina chhan tur hi ka hre lo, Pathian han biakna chhan tur hi. Keimah hi Mizoram Youth Festival a hmasa ber 2019 a piang thar kha ka ni a. Hemi program ka hriat hmasak ber ka hriat dana chu zanah ka thiante nen kawnah hian kan lo thu a, tah chuanin dar sawm leh a chanve atanga dar sawm pakhat inkar vel aniang tah chuanin tleirawl te te hmeichhia ih khan tih hun vela kha tih hun dar sawm leh sawm pakhat inkar vela an rawn chhuk thlak a. Tleirawl pathum vel ih he khing ho khi chu ka lo tia eh khaw nge maw an kal nen va haw tlai ve ang khan ka lo tia chuan ka thianpa khan in chumi khami ah chuan an ih youth festival a awm kha tian min chhang ah chuan ka tul lo ka til tuk a keimah khan in sawlai hmunah kher Pathian a awm hleinem ka lo tia ih ka lo ih ti lutuk lo a ni chuanin mahse keimah keimah ah khanin kal ve chah a tukah khanin keimah khan kal ve duhna thinlung a awm a ti mai teh ang awlsam zawngin chuanin ih kal kan tum a ka thiante kan sawm a mahse tumah khan an kal peh khan awm lem lo kal peh khan awm lem lo a mahse tikhanin ih a tawpah khanin keimah kal kha ka tum tlang ta tho a kal kan tum kha ih ka thianpa pakhat hi ka in a rawn leng tur hi ka hmu a. Tah chuan ka sawm lui a, a hmun kan va thlen khan Marem hianin hla pakhat hi a lo sa a, chuta a hla sak chu Nunna Thar tih hla kha a ni a, a hla thu hi ti hian a inziak a, He lei he leiah hian lo sei lianin i hun leh ni te ral zelin kawng zawh ber tur hre loin hlimna dik chu i zawng thin a, khawvel nawmnaah te i tlan thin, mahse i nun chhungril chu a ruak si, beidawnna leh manganna ten i chhungril nun chu a luah si. Chauin zam mai lo la, i phur rit chhawktu i nei. Krista chu i kiangah a awm reng, nunna thar a pe ang che. I nuntui halnaah chuan nunna thar a pe ang che tih thu he thu hi ih he hla hi a lo sa a. He hla Mariman a rawn sak khanin ih a hla chang tir atanga a tawp ber thlengin keimah hi min khawi a ni. Ka hriat thiam dan ber chuanin ih keimah ka hik vek a, chuan ka mittui hi ka dang zo lo a. Ka thianpa ka bulah awm a, min hre chiang deuh tu nia. Chuanin ka ka tap Pathian vanga tah vel kha ka zaka a hriat ah khan lehlam kaw hei a, rawmawlin ka inhru thin a, ka mittui kha ka dang thei lo. Chuanin speaker khanin eh thu kha a rawn sawi chhunzawm bawk ta a. Chuan eh khat atang khanin keimah a tui halna nasa tak ka nei chho a. Tun hma chuanin eh tawng Pathian awm ring lo chu ka ni lo a, mahse ka nunah vanduai ka inti lutuk hi Pathian biak a tulna chhan ka hre lo. Tawngtaina chhan tur hi ka hre lo. Pathian han biakna chhan tur hi ka hre lo tak tak a, chuvang chuanin Pathian chu awm ka ring lutuk mahse Pathian laka ka vui lutuk kha Pathian han biak kher kha a tulna ka hriat loh vang ka tawngtai ngai lo a. Mahse ka haw hnu pawn ka nun kha ka thlak chuang lo a, mahse a pawimawh deuh a chu Keimah nun tui hal rukna a awm tawh a, thiante nen ang kha tia intihlim tur anga kan chhuah pawn keimah nuam tihna engmah a awm tawh lo ta. Tichuanin a tawp a tawpah chuanin ka tui hal lutuk kha December ka hriat sual loh chuanin December ni 24 zanah ka room ah ka lut a, ka thing thi a, ka inhlan a. Tia room a ka thing thi ka tawngtai tur te pawh tawngtai dan tur ka thiam lo a, tah chuanin thiang ka tawngtai tawp a hriat chian ve che ka duh min pui rawh. Minute 15 vel ka thing thi a. Chuan chu bak chu chham tur ka hre lo. Tawngtai ngai lo chuan minute 15 chu rei lutuk tawp a ni mai. Chuanin ih Bible ka ka keu a ka chhiar a Psalm 119 chang 54 chhuk thla kha ni mai thei a ka chiang chiah tawh lo a en let loh chuanin ih ti hian a lo inziak a ih i chhiahhlawh hnena thu tiang chu hre reng ang che nangin mi beisei tir avangin chu chu ka hreawmna ah pawh ka thlamuanna a ni. I thu chuan min ti harh ta si a ti hi ka zuk chhiar phawt a, tha kha ka til duh a ka nunah hian keimah khanin hei min khawih lutuk a ni chu ka i thu chuan min ti min ti harh ta si a tih lai kha a chhan chu min ti harh tu chu a thu a nia hla thu Pathian hla thu kal tlangin leh a Bible thu kal tlangin a ni vang khanin min khawih lutuk a ka inhlan ve tawp a nimahsela chumi atang chuanin ka nun kha tlem tlem zawi zawi khan a inthlak chho ta kha a ni a tin ih keimah anga beiseina nei tawh lo emaw ang kha in lo awm a nih chuanin ih ka ka rawn sawi ve duh hrim hrim a chu ih hem ih mihring hianin beiseina a pek mihring atanga beiseina chhuak ringawt hi chuanin a tawpah beidawnna min thlen a kan beisei loh ang deuh a an awm hin keimahni min ti hnual a chu chuanin ih min ti chhe thin ni ti teh ang mi tam tak chu an beisei anga thil a thlen lo vang te an beisei leh an lo duan loh anga Thil a thlen loh ten an nun a chhiat phah thin phei chu an nun a ti hial an nunna hial ten la thian a, mahni intihhlumna te in awhhlumna te maw a thleng fo a thleng thin te tiang mahse la Pathian atanga beiseina kan neih ve thung erawh hi chuanin ih Abrahama ah pawh khanin ih beisei awma awm loh pawhin Abrahama chuan a beisei tlat a. Chu taka chu ka kal chho zel, ka chhiar chho zel a, tihian Bible te kan keu chho zel a, ih Petera lehkha thawn pakhatna bung khatah khan beiseina nung tih hi ka lo hmuh a lo inziak a nih chu. Tah chuan beiseina nung chu beiseina nung chi chu ka nuna ka mamawh chu nia, a chhan chu ih beiseina chu ka nei lo mahse chu ka beiseina chuan a tawpah beidawn a min thlen zia a, mahse beiseina Pathian atanga chhuak beiseina nung a kha. Ih Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang thum ah hian thian a inziak a, ih a bung a chang zawng zawng chu ka chhiar lo mai ang a a tawp a sei deuh hlek a. Mithi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a tih thu hianin khar ka duh a, ih thalai ka thalai puite ih beidawng nuna beidawng ru riau ang te ih kalna lam tur pawh hre tawh lo ang te ih he youth festival kan hma lawka lo awm turah hianin ih nangmah beiseina nung a lo awm leh theihna turin he youth festival ah hian ih lo kal ve la tin thinlung takin ka sawm che a ni.